Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk chhuah nuam vek ule. Vawiina kan ngaihthlak tur thupui chu Chapona hi a tlang a sang em a ni tih a ni dawn a ni. Psalm number 31 ah chuan Psalm phuahtu chuan Chapona leh uanna in hlutna reng a nei lo tih a puang a. Chapona hi a upa tawh lutuk a, van atanga Pathian bul hnai taka cheng thin Lucifer-a hnen atanga lo intan daih tawh kha a ni. Chapona hian mahni thupui bera neihna min hruai thin a, mahni bak inhmu thei lo turin a inbum thin tihna a ni. Chu chiah chu Lucifer-a dinhmun pawh kha a ni a, a chapona khan amah bak a inhmu lo va, sual thuk zawkah a hruai a nih kha. Chuvangin chapo te reng rengin Pathian an hmu thei lo va, an chapona in an mit a tihdel sak tlat vang a ni. Mahse mi felte chuan an thinlung chu Pathian lam an hawi tir a, Pathian an hriat chianna chuan inngaihtlawmna a pe a, hmasialna leh mahni intih ropui tumna lakah zalen takin Pathian duhdanin an awm thin a ni. Sam phuahtu pawh hi a inngai ropui lo va, thil sang tak leh ropui tak a zawng lem lo a ni. Sam number 31 chang khatah chuan, Lalpa, ka thinlung hi a chapo lo va, ka mitte hi a sang hek lo. Thil ropui takah te ka intelh ngai hek lo va, ka tana thil mak lutukah te pawh a ti a ni. Sam phuahtu hi Pathian mi dik tak mai, mi inngaitlawm tak a ni tih a hriat a. Heng a thil sawi te hi khawvelin a hriatthiam lo leh hriat phak loh thlarau lampang thil a sawi ni tih kan hria a ni. Khawvel thil pawh hi mak tak tak mai, chhuichhian poh leh mak em em hriatthiam loh a tam em em a. Mahse khawvela Pathian hnathawh hi chu eng mi pawh ni lang Pathian mite chuan kan hrethiam thei vek a ni. Nu leh fa atang hian zirtirna tha tak mai kan hmu a. Naute chuan tui ti takin a nu hnute a hne a. A nu chu chiang taka melhin a nu hnenah chuan a mamawh hnute tui tui tak a awm a ni tih a hria a ni. Nu hnute tui taka a hnek zawh chuan a nu kiangah chuan ngam takin thlamuang takin a muhil siai siai thin a ni. Chutiang deuh chuan kan Pathian hi i hriat chian a, a hnenah i thinlung i hlan a, a duh dan anga awm tura i nun chu a tlawm zawh poh leh i thla a muang dawn tihna a ni. I tan Pathian chu a hlawm thei lo hrim hrim a, ngaih ngam takin amah a innghat ngam thei dawn a ni. Johana Bungli chang 34 ah chuan tin Isuan a hnenah a sawi a, Mi tirtu duhzawng tih leh a hnathawh zawh hi ka chaw a ni, a ti a ni. Pathian a innghat, a hnena intulut te reng reng chu tumsana te, chapona te awm thei lo a. An titi tui ber, an cha tui ber chu Pathian hnathawh a thu te hi an tuipui ber chu a lo ni ve ta a ni. Nausenin hnute a la hnek chhung chuan a la puitling lo tihna a ni a. Kohhranah ring thar te an lo awm a, piang thar te pawh an lo awm a, an hnute hnek chu bansanin chawrum an rawn ei ve chho tan ta a ni. Mahse hmana piang thar tawh siin hnute tui hnek a la ngaih reng chuan a dik thei lo a, fiahna te harsatna te pawh a lo thleng ang, chu chu amah nen kan paltlang thei zawk dawn a ni. Chutiang ang chhel taka awm amah beisei tlat tute chuan chhanna an hmu dawn a. Chu kan tawn hriatna ngei chuan amah Pathian rinna nghet takin min siam zel dawn a ni. Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin hun hman nuam.